Tukin zing malsawmna daifim a kan ngaihthlak atana kan thlan chu petrol ral raih khawp a tlan tih a ni. Petrol ral raih khawp a tlan. Motor khalh mi ka ni a, Sangha Zikaw Sawmriat ah khan licence, driving licence ka la a. Tichuan motor a khalhna ah hian harsatna ka tawk zauh zauh a, kum 30 chuang han khalh tawh chuan eng eng emaw han sawi ve tur te a awm a. Tum khat chu Aizawl town bus a nih lai khan Kuilikawn atangin chulai chuan Kuilikawn atang hian bus hi kan sawmi Salvation Temple, Salvation Biakin a saw kan intan thin a, ta atang chuan kan tan thin a. Bazar damdawi inpeng kan thlen hian kan motor kha miss deuh dur dur a, a thi ta tuk mai a. Tiziang ile kan tia kan han ah kan han bleed tak diesel kha kan han fawp a ri hul hul mai a, diesel a zo. An dinna lah chu laklawh khawp mai damdawi inpeng bulah ah town bus lian chi kha a ni leh nghal a. Khang kha kan ni a tawk khawp mai a, traffic police an lo kal a, engtin tin emaw khan kan han in back side hram hram a, chep ang reng takin bus tangin min hel thei a ni. Awle chutah chuan kan duhthusam chu kuli kawl te kan chhuak anga Chanmari ah chilai chuan Chanmari thleng chauh kan tlan a, Chanmari ah tikhan tuna he tia Chanmari tlak lama Chanmari biakin tlak lama hel lo hian kan tlan tlang phei a, Chaltlang lamah kan chho a tikhan bag chaw hi kan intan a tikhan chulai ah sawn kan ding thin a ni. An la tam vak lo a pakua sawm vel kan nia. Kan rilruah chuan Kulikawn atangin passenger te khan la ti kha kan ti chho ve a, kan goal chu Chanmari ah kan thleng ang a. Tah chuan chu rang chuan Kulikawn kan phei leng a ti khan kan kual thin tur a nia. A kal lam a haw lam pawh hetah Chanmari lamah vek lower Chanmari kal lovin Zarkawt lama tlan phei leh mai kha a ni thin a ni. Awle, chutah chuan ka tum chu hlawhtling taka va service kha a ni a. Mahse, kan diesel a zo ta tlat mai. Kan motor oil a zo ta, tlan thei tawh lo. Passenger an tam bawk sia a zah thlak khawp mai mang an thlak khawp a ni. Mahse tih ngai tak a awm si lo. Kan tih theih dan awm chhun chu kan jerrycan khan AOC ah diesel va lak a thun leh a chutia bleed a a nun hnua tlan kha a ni ta chauh mai a ni. Tichuan kan va la a, a darkar khat emaw velah chuan kan tlan ve leh ta mai a. Awle vawiina ka sawi duh chu i hring nunah hian Pian thar dah in neih chinah Lalpa Isua Krista tawka inhriat hmunah khan Bible chhiar te, tawngtai te kha a thlah thlam miah lo turah i inngai a. A tirah chuan i chhiar nasa lutuk mah mai a, tin i chhungte pawn a rawn zir hial che a ni tiraw? Bible chhiar tlut tlut mai a. Ka thianpa pakhat chu hei Vaduai thla takin boral tawh a, Satek bung bula Bethel camping an neih lai khan, El Bethel hun lai khan a va camp ve a, zu heh ve tak mai hi nia, nun pawlawh ve tak hi nia. A va camp chhuak chu a inah ka zuk tlawh a, Bible hi a chhiar ngat ngat mai a, ka chhiar reng mai ni Bible hi tia e, va tha va tha ve aw. Amaherawh chu khati ringawt lo deuh khan a tha lo maw? I nun kha exercise la, a Bible ngawr ngawr lo deuh khan ah kan ti a. Amaherawh chu e Bible chhiar tluk a tha awm lo reng reng a ti a. A dik a ni, Bible chhiar kha a tha a ni. Amaherawh chu ka tih lai khan hring nunah nge lo thleng ta? Harsatna amah a lo thleng ve ta a, Bible chhiar ngat ngat ringawt kha a lo ni reng reng lo va, ei zawn a lo ngai a, ah hnathawh tur lo kal te kha pawi a ti a, a Bible chhiarna hun kha pahin a hria a, a dik lo ta tlat maiin a hria a ni. Ah a tawi zawngin a tawp mai chuan a nun hluiah a kir leh a. Tichuan, vanduai thlak takin zu vangin boral ti ila a dik awm e. Pawi ka ti khawp mai. Enge sawi chhan? Vawiinah hian i lo pian thar khan Isua Krista hnenah awm reng i duh a, Isua pawm reng mai i duh a. A tha ni, a tha ni chu tuman an dem lo ang. Amaherawhchu i hring nunah khan harsatna lo thlen hun kha a awm dawn, Isua Krista ngei pawh khan harsatna a tawk thin a ni tih kan hria a ni. Aw Isaiah bung 45 inchhiar teh ang. Juda lal Jehoiakima, Josia fapa kum linaah Jeremia ka ata heng thute Lehkhabu ah a ziak laia Neria fapa Baruka hnena zawlnei Jeremia thusawi chu Baruka hnena Jeremia thusawi chu enge ni? Lalpa Israel Pathian chuan, Aw Baruk, i hnenah heti hian a ti, Nangin ka chung a va pik em? Lalpa chuan ka tuarna a lungaihna min belhchhah ta si a, ka rum hi ka chauhpui a, hahdamna reng reng ka hmu lo, i ti a. Isua lam hawi Pathian lam mi ni reng si, Israel hnam zinga mi, Israel te Pathian ina hnam thlan ngei ngai ve si. Mahse a chunga pik em em mai engvang nge kan tih chuan Jerusalem a rawn hual ta tlat mai a, Nebuchadnezzar pawl ten Babylon mite an rawn hual ta a ni, a chunga pik ta. Engatinge Lalpa heti min hual tlat mai le? Zawhna an zawt ta a, kan chhiar zel chuan a hnenah chuan heti hian i sawi tur a ni, Lalpa chuan heti hian ti ngai rawh, ka sak tawh chu ka thiat leh anga, ka phun tawh chu ka pawt chhuak leh ang, ram pum pui mai chu. Lalpa chuan ka phun tawh chu ka pawt phawi leh ang, a ti a ni. Eng nge chu chu awmzia? Israel te kha Pathian Aigupta atanga hruai chhuak a, thil mak tinreng nen tuipui sen te kan a, Jordan lui te kan pui a, mana in a chawm a, sa te a pe a, lungpui tan tui a vuak chhuah sak a, thil mak hlir mai kha an chungah thleng a ni. Mahse nge ni ta? Lalpa chu an lo hel ta a. A tawpah chuan sal a hruai a ni dawn tih kha Zawlnei hmang an hrilh a ni ta a. Baruka chu hmang ang em em mai ni. Lalpa chuan ka phun tawh chu ka phawi leh ang a ti a nih chu. Ka phun tawh chu ka phawi leh ang. Ka sak tawh chu ka thiat leh ang. A hnam thlan tura lo hruai chhuah tawh pawh ni se, Pathian dang an neih san a, Baal Pathian te an biak san a. Milem Pathian an bia, Lalpa a nui reh san takah chuan Lalpan ka thiat leh ang a ti a nih chu. Tichuan a tawpah chuan tawi zawngin sala hruai an ni ta a ni. Psalm 137 kan chhiar chuan Babylon lui kamah kan thu a ni kan tap thin. Zion kan ngaihtuahin Salamit hruaitute chuan Jerusalem-a i sak ang kha hla kha sa leh teh u min ti a. Mahse engtin nge kan sak thei tawh ang? Babylon lui kamah chuan tuipui chu hla kan ching chang te kan bang ta. Zion hla kan sa thei tawh lo an ti a ni. Enge chhan? Lalpa an hawisan a, Lalpan a thiat ta a ni. Vawiinah pawh hian i vanglai i chen chho mek tiraw? Pathian tel lovin i hun i hmang thin tiraw? Nangmah siamtu che i theihnghilh fo mai tiraw? Nilengin vawi khat mah tawngtai loh hun i va ngah em? Bible chhiar loh hun i va ngah em? Pathian thu zir loh hun i va ngah em? Ka va ngah em? Khatiang kan nih kha chuan sual kha an ni rawh bawm tuk tuk ang a, a tawpah chuan Sual khan min rawn bawh nghet ang a, Lalpan min theihnghilh dawn a ni. Amah kan pawm tlat lo va, amah kan zawmna kan tih chah tlat si chuan, amah hnena kan tawngtaina kan thlahthlam tlat si chuan Lalpan min la phawi chhuak leh dawn a ni. A va pawimawh em? Puina kan zir lai chu. Lalpan min phawi chhuak leh dawn. Ho chu mi thlen hma chuan Lalpa hnenah i kir ila, Lalpa chu i vuan tlat ila, ka lal leh chhandamtu atan ka pawm ta che tiin a hnenah kan kir dawn lawm ni? Lalpan vawiina kan zirlaite kan thuchah te mal min sawmsak rawh se. Amen.